tlakna hmun hi hemi airport road a tlawng thir lei leng te kai kan tih hi nghahkhawmna a ni a inghahkhawmna hmun a ni a heta tang hian khi lamah khian ngalchawm kai a tlakna tak chu a awm a helai leng te kai thir lei atang hian kem hnih leh chanve bawr vel hla lui dungah hian a han ni a. Tah chuan a tui thiam te an kal chho a life jacket nen a rawn hrut thla a vawikhatna a rawn zo a tunah hian an kal leh mek a an thang leh mek a vawiin hi a tlak atanga ni khatna a ni sawi tak ang khan nimin august ni 13 2023 Pathianni chhun. Dar hnih vela che sual tih a hriat kha an ni. Tihian life jacket nen tui thiam ten an rawn hrut thla zel bawk a an inpekna a fak awm thin hle a ni. Tihian cheng satliah lovin a rawn dap a theih theih te a rawn dap zel a. Tikhuan umm a nih khu. Khi lamah khian a rawn chhuk bawk a. Lawng te pawhin a rawn kal bawk a ni. Tuna rawn hrut thla te hi sihhmui lam leh hmanchawm lam te an ni. Tui hi khawtia dam thlup ang khu a ni lo a hleuh thiam satliah tan chuan la har sa tak tur a ni. Tlawng hi lui lian tak a ni ang angin tia dam thlup anga ngawi hmuk ang hi a ni lo va a chhung hi a la khauh em em mai a fimkhur a ngai em em a ni. Aw vawiin hi ni 14 August 2023 a ni a nimin Pathianni August ni 13 a Nghalchawng kai thir lei hnuaia chasual te Aizawl ram thar lam mi Lalmuanpuia kum 26 leh Lalropeka kum 15 te tuitla zawn mek chhunzawm a ni a vawiin hi ni 14 thawhtanni August 2023 a ni a. Lai hmunah hian an hmalakna te an zawh chiang tur leh an hre chiang turin kan han kal a tunah hian Pu C Johana Sihhmui branch yma hruaitu hlun niin an tunah hian Sihhmui branch ah hian vice president hna a chelh mek a an ni hi helaiah chhiat tawh leh tui tla a awm hian a buai ber leh a kul a taia che ber te an ni a an ni hian ruahmanna te an siam zung zungin hah pawn hah thin hle a ni. Hei vawiinniah hian eng nge ruahmanna te an nei a thu thar te an neih dan te leh tui tla an tlak dan chanchin te pawh an hriat dan ang ang te pawh a sawi theih chuan zawt ila tha awm e. Awle, nimin dar 12 bawr vel khan ni 13 dar 12 nih chu khatiang vel khan an lo che sual a ni awm a nghalchawm thir lei kai thlangah. Tichuan suar lu a ni a che sualna lai hi tichuan keini hi a veng hnai ber a ti lo chuan a hre har pawl kan han ni a. Anmahni a thiante ho hian an veng lam an han phone a ram thar lam chung atanga information kan hre chauh a. Khatiang kha a kalphung a nia an accident danah hian. Tichuan kan hriat hnuah chuan kan han tlan chho va, mahse anmahni hmuh tur awm tawh lo va. Tichuan a thiante sawi dan helaiah hian an lungti lutuk an inchiah dai dawn a, an be va an ti a. Tichuan tuikhavin a la ta ni awmin kan ring a, tuikho. Ina a han lak suar tawp thleng chuan an hmu a, mahse chu bak chu engmah an hmu zui ta lo va. Tichuan engtin nge niang kan ti a, kan han sawi khawm nawk nawk a, a thleng hmasa sa te, a ram thar lam UNA hruaitute leh a sihpui lam te, a lengpui lam sairang lam te tikhan hruaitu awm awm a VC te nen an han sawi khawm a, Lengte airport lei bul hi RV ah ni se tiin ruahmanna siam ta. Tichuan nizan lamah ni 13 zan khan airport lei waiting seat hi RV ah kan nei ta, tah chuan kan fuan khawm a. Tichuan la inthlazar lovin vawiin ni 14 lam hian hmalak dan tur te kan han sawi tel a. Tichuan nghalchawm lam unau tui ti thei te leh a sihhmui thalai te nen ih an tlak an hmuh tawp atang hian Theihtawpin kan han bei thla a, a tui chhung zuk dap a ngaih leh dap theiin khatiang ang khan tui thiam rual eng emaw zat fuan khawm a, tichuan lawng leng pahnih pathum hian veng bawk a, khatiang ang khan a zawn hna chawhma lam hian kan han thawk a, chawhnu lam hian Thei leh hma la lak leh tho ni se, a tui chhung lut zawnga kan dap lo a nih pawn a lui dung suar suar zawng hian dap ila tih ang chi ang ten ruahmanna kalpui a ni a. Tichuan kan ruahmanna chawhma lam erawh hian chuan hei kan hlawh tling lo va, kan han hlawhchham rih phawt a, hei khatiang ang kha a ni a. Kan rin lai ber hi Livir lawngtan livir hian a pai ang kan ti a, han luh hi tun tuiah chuan kan hu phur deuh theuh va, livir hi a lo nat avang hian tui ril chhungrilah phei chuan a pawna kan hmuh hai hian a vir na a, tin han hleuh zawng ringawt pawh hian livir han hleuh hi a sak ang reng a, tui lian Hma zawn taka kai tum ang vel a ni a, chutiang ang khawpa livir hi a hlauhawm a. Tichuan hei lawngleng te pawh tun hma te pawn livir hian a la pil thin, a vir pil thin tih kan hre thin a. Khang avang khan livir hi chu kan la dap ngam chiah lova lut chuan chu chu vawiini hmalakna boruak a ni a. Chawhnu lam te hian a lui dung suar tluan zawng chuan mi eng emaw zat kan nghalchawm lam unau te pawh an la inhuam a, chutiang tur chuan hma la la zel tur hian ruahmanna kan insiam a, tichuan thei ang anga lui kam lam te ih eng lo inruahman that a, zan lamah te pawh ih a lo Lang chhuak palh chang thei tur anga ruahmanna inbuatsaih tan a tha kan ti a, chutiang ang tur chuan eng te pawh kan inbuatsaih chho mek zel a ni. Chu chu vawiin lama hmalak dan leh ruahmanna han duan chin deuh chu a la ni tlangpui deuh a. Tunah hian kan hriat danah hian Sairang lam kan unaute leh Mualkhang Serzawl lam Khamrang te bung lamah an kai lamah an inthlazar tawh a ni tih kan hria a. An chungah pawh kan lawm tak zet a ni tih laia kha vawiin lama kan report theih tlangpui a ni e. Awle, a ni leh helaia tui tlakna laiah hi nghalchawm kai kan han ti a, helaiah hianin news hrang hrangah te leh social media hrang hrangah hianin sawi dan hi a inang lo nuai thin a, chulaiah chu helaia a tlakna hmun a hming a taka hi. Helai thir lei airport road thir lei kan tih ah te pawh a hming te leh ih a tlakna hmun a danglam thu te chiang zawkin min hrilh thei em? Aw a danglamna hi chu hei airport lei hian tunah hian kan ti ta tun hma chuan lengte vai dawr kawng thir lei pangngai a ni a, tunah hian khami takah khan airport lei hi a kal ta airport lei tih a ni a, tin mi tam tak. Kan rual u zawk te chuan lengte thir lei te pawh an la ti tho vang. Khatiang kha a nia, tin lengte thir lei atang hian Ngalchawm thir lei chu a kar hi tlem thum a tling lo hret mai thei chutiang vel chu a ni a. Ngalchawm pawh thir lei pangngai lengte lei ang bawka vaidawr kawng pangngai anga zawh kai thei a thir lei dawh kha a ni a. Chumi leh Ngalchawm thir lei kai thlang ah chuan Ngalchawm suar kan tih thin hi a awm a, chumi suar lu ah chuan an che sual a ni. Awle. A ni leh ruangin zawn dawh dan leh tui tla vel in buaipui tawh thin dan atangin tunah hian in beiseina ang leh kalphung ang chi te an lo hriat thawi danin an tlak atang hianin rawn lan zeuh hun te hi a awm ve leh thin ni ten an hria a, khang kha engtiang nge hei hi in lo chhut dan atangin min hrilh thei em? Heng hi chu an lan dan hi A boruak lum lai te, tui lum lai te a hriat loh a, tunah hian fur deuh reuh a nih avang hian tui hi tlemin a lo pung a vawt bawk a, ih hengah te pawh hian tui a vawh chuan tlemin mihring kan lang har deuh a, tui a lum deuh hian kan lang hma deuh a, tin a accident tawk tu te kan hre lo va, tui hak a an lem vak te a nih chuan an lang har deuh a. Ih an lem vak lo a nih chuan an lan hma chang te a awm a, helai takah hi chu tlangpui chu ah ni thum ah hian an lang tlangpui ni a, heng laia tui tla kan tawh tawh dana kan hriat dan tlangpui a ni a, thenkhat chu ni hnih leka han lang ta mai hmuh mai te pawh an awm a, ih thenkhat chuan ni thum ni ah te an lo lang chhuak hmuh te a ni tlangpui a, chuvang chuan ni thum han tih hi Kan hriat dan deuh a ni tlangpui deuh mai a. Awle, a lawmawm e. A ni leh Central yma lam atang te hian enge eh emaw disaster lam atang te emaw eng emaw rawn chetna te hma lakna te a awm tawh em? Disaster lam Central lam hruaitu te disaster lam hi nimin an tlak ni tlai atang khan lo thleng thla nghal a, tichuan kan Central lam hotute pawh ah mi hi kan inbe pawp reng a. Chutih lai kar chuan ni ngah ni ni lai ni atang hian Central yma lami kaihhruaina angin tunah pawh hian kan che tawh dawn niin a lang a, Central yma hruaitute nen kan inbiak danah chu chu kan hriat dan tlangpui a ni e. Awle. Thil pakhat leh lawk, khulai lengte helai kan hmuh theih hi hnung ami hi lengte kai thir lei tih a ni a, chulaiah chuan khulaiah khuanin a bulah chiah khuan waiting shed a awm thin a, khu khu helaiah hian vanduaina tawk tui tla te hi an awm fo thin a, ruah te an sur a, ni te an sa vul vul a, khua te an nuam lo deuh hianin a te deuh em aw tih te rilru a lo awm a, hei hi eng nge in ngeih dan hei a tih len theih ni se tih te in rilru a awm ve thin em? Helai tak hi chu awm thin e, khulai kan waiting seat khu a kum chiah ka hre tawh lo va, tuna kan ZMP party president Pu Duhawma opposition a nih mla a nih laia min pek a ni a, chu chu Mamit division hnuaia forest department atang hian mi a chawchhuah sak a, chumi atanga kan sak a ni a, chutih rualin. Hei chhiat kan han tawk a, a te kan ti a, han tih zeuh zeuh hi kan duh a, chutih lai karah helaiah tui tla accident an awmin kan ram hruaitute tutute emaw an lo thleng tha thin a kan han sawi a, a tih len tur a nih hi, kan leng lo deuh a nih hi tih hi a ni fo va, mahse kan han bawh zui hian kan tawp leh mai thin a, helai hi chu han tih len theih chu ni se chuan duhthusam chu ni. Awle, a lawmawm e, hun tha tak min pek avangin kan lawm e. Umm, keini pawh kan lawm e. Kan thingpui rinna no leh kan darhawpna no ruak te peih mai mai lovin bawlhhlawh bawmah paih zel turin kan inngen a ni. He lam hi ei rawngbawlna lam. Tihian a kamah thenkhatin zar pharh thla bawk a. Tihian life jacket nen tui thiam ten an rawn hrut thla zel bawk a an inpekna a fakawm thin hle a ni. Tihian cheng satliah lovin a rawn dap a theih theih te a rawn dap zel a. Tikhuan umm a nih khu. Khi lamah khian a rawn chhuk bawk a. Lawng te pawhin a rawn kal bawk a ni. Tuna rawn hrut thla te hi sihhmui lam leh hmanchawm lam te an ni. Tui hi khawtia dam thlup ang khu a ni lo a hleuh thiam satliah tan chuan la har sa tak tur a ni tlawng hi lui lian tak a ni angin tia dam thlup anga ngawi hmuk ang hi a ni lo va a chhung hi a la khauh em em mai a fimkhur a ngai em em a ni. Tunah hian lui dap ho Central yma Disaster Response Team ho atang an nih hi. Tui hi a la fim lutuk lo a nimin lam nen a tui dinhmun a chim chin pawh la inang viau mai hnar lamah te sur vak loh chuanin a kam tial tial anga a fim chho ve zel turah an beisei a. Aw tunah khan nachina kan lak tak ah khanin hei nghalchawm lam atangin tui thiam ten eh helaiah harsa takin a rawn zawh thla a hei an lo thleng chiah a helaiah hianin an zinga an hotupa Pu Muantea a awm a enge an an rawn zawh thlak a chanchin te report tawi te neih theih chuan. Tui tam lutuk a tih ngaihna a awm lo a a dik tak chuanin. Ih keini pawh hei lui lui lama eizawng kan nia tian len den pawh kan ngam lo a ni a dik tak chuan kan hlau em em a chutih rual chuan kha tunah pawh a hma kan kal ngam loh na tha tha kan rawn lut leh teuh ta a ni ih tikhan kha a hlauhawm em em ta chuvang chuanin ih ka sawi duh chu Aizawl lam ho te pawh picnic an rawn nei dawn anih chuan hetah Sihhmui leh Sairang velah te. Escort tu tha tak hi rawn demand in emaw engtin emaw ruahmanna siam ni se an rawn picnic ve duh nih chuan ih chu chu an ni tan pawh pawimawh a ih an ih an him nan pawh chu chu pawimawh hi ka ti lutuk a a nachang in hrelo nge ni aw te hi ka tia keini chu. Ih kan theih tawk chu tih kha a ni mai ta mahse luh theih lohna lai suar thauh lutuk ang te kan lut thei lo ta a ni chuan a lo chhar pawh ni reng reng ta ila an dam tawh lo dawn a ni mitthi kan chhar tawh dawn ta chuvang chuan ih minung hi fimkhur tlang theuh thei ila i ti chu chu kan ti duh a ni. Enge in rawn chhuk thlakna lamah te harsatna te an tawk em? A harsatna lutuk a awm lo ve mark chu tui a kho a ih tui thiam vek kan ni hei hian life jacket nen ih hei min phal te zarah hian life jacket te kan nei a hei kan keini nghalchawm branch phei chu kan life jacket neitu mi rawn pe tu hi tunge ni kha a hming kha kan theihnghilh lawk kan sawi lang ve lawk teh ang Pu Zamtea tiraw Pu Zamtea Congress ah khan kan bial ah khanin ih Congress ah khanin a in candidate dawnin ka hre hial leh nghal a tiang vel chu ni hei aw min rawn duhsak khawp mai a hei life jacket te min rawn pe ve a bakah chu ih politics kan khelh lam ni lovin ani pawh chuti zawnga ngaihtuahna nei miah lo ta. Mah chu ih nangmahni best collection kal tlangin eh lawmthu kan sawi teh ang. Awle awle a lawmawm e. Ih Pu Zamte hnenah khan lawmthu kan sawi eng e. Aw awle. Eh midang pawn. Hetah hian midang te pawh an awm a ngei eh Pu Pa chhunga te Pu Hmangaihsanga te Bawiha te chuan aw Pu Biakliana te an ni pawh hi a rawn thleng thla chiah a ni an fakawm thin hle mai. Vawilah hianin vawi ka hriat sual loh chuan vawi hnih rawn suar tluan thlakna niin ka hria kan sawi tak ang khan thir lei helai atang hian kem hnih leh a chanve vel bawr a hla a ni a tlakna hi a turu khawp mai a an ni pawh hian chau khawpin kan ring a an tlawm ngaihna an inpekna te fak awm hle a ni lawm e.